cái chuyện này là cả lâu lâu mà chịu Hi Jenin cái nè Chuan phiêu pui Alicia tí cái này bốc kan sei lên chuan kanin ko ngei thei em ani chen sang thei lo ang me kanun pum puya ka thil sha thei zong zong a chuan Alicia ka bula om vek ani kan chung te ketli kan ni a chu wangin an strict hle a in hmang in chung changa high school a chuan me pachi sang sang chu ka date ve a chu po chu ruk vekin ma se ngau hian engma om zia nei lo ani chu ti lai chuan ka una nu chu me pachi na nga lu tuka ma se tu ma du la chuan kum som parat kan ni chuan ke chu kan in bula college ha chuan ka luta Alicia chu state danga dei college kala ka phipu nu ne na chen lo chu a ha kha ka ti thor thut kanin ko ngei thei sia ka ngai thei lu tu kani ma se kan om re chen deuh chuan ama te lawa om po hi nuam ka lo ti ve chen thei ta a kan selen lai chuan mi zong zong in mi pakhat ang me a min nga ya ma se kan dang lam ve lu tu kani tuna chuan ke ma nge in chan ka siam ve thei to a ke ma chan chau an ni theya Alicia ne na kan chan ni to lawin kan ina changa ko om hlat deuh chuan anuam ka ti thei lu tuk party te bar le club kal te thlengin party hi nuam ka del tu ka tan chon mal somna ang mai ni chu wang chuan ka chhuak ngun chan ta dewa chum kha chu ka chanu nen chuan club pakhata kan kala ma se chu ta chuan patil ho club ani ti kan lo shi chana chu wang chuan rang theyang ber kan chhuwa san ta nga la kan om na tur ni lo ti sha in ta chuan kanu chanu chu alo kal ve a ka chanu ne na ge kap ka chhuwa san lai chu min hu a rin na maksak tak chu nei ta a kanu bula chuan ifanu abial nu ne nan chhuak ke kla pachangin ati a ka chung ta ho bula chuan ge ka ni la tho ka chil char char a ma se min oi du lo ge convention center min da tu an tum ta a ka dam ma lawa om tir te min tum ka una nu li she khaste danga kaldi na chan po ka she thiam to kan ina changin da kar ni kal la ka ko oma ma se kanu in enki ma sheve kan ni me yak ina kanu chante in min mu vek a ge ka ni lo me chia ka tu ngai lo bok me pachin kha thau ju ka star ve chi kanu le pa te chuan fanu ge yen du lo wang chuan an hlau lu tuka ka thu pon ngai thadu mia lo ni a ge convention ka kal lo chuan min hu chhuwa ka nga chuan ka college fund tur po engma min pek don lo thu te an soya chu wang chuan convention ka kal lo chu du thlan tur ka nei to lo ni chu mun chu he khovel chhuwa san thei tur khopa boring male ge ni hi swala ni zia ti lecture an pek la ya thut ve te kha kan ning ngoi a boy thla a reng thua ge ni hi poina chan po ka shelau 21st century ni to hi ti pal thil thua ge bar lu kha ge ni na chan tur ni lo reng convention a om ti nom deuh pakhat le chu ka chanu pakhat ai mu kha ni convention a cha kal ani chuan mei chia hi du zong tak tak ani a ei tur te min pe ve china chuan staff ho le khabu te kan la ha ta kan zung chu nui lo sham kan tum china chabi te kan la ru china room a kan kala kan in biak dun theinan zan re tak tak te aya in center po chu chhuwa san ma chuan keima min du deuh thu te min shila kipon ama du deuh na ka nei ve ti chu ka she chhuwa ka ma se ge ka ni nge ni lo ka chiang lo ni kha mangai na ni ngem le chu min ni tuk ni tam tak vel chu ka ngai lu tu ka ni chu te chang kan in text char china chuan relationship a kan om ti po chu phatral ni to lo ka chung te hawina ge ka ni arin wang khata khan min da khan ya ma se ge ka ni ti ka in mu chwa phat te zo ka aya chu ka du lu tuk ma se thuru ka dareng chu bai thak ve kan in text za china ma se convention ka chwa san hnu chuan aya I chuan de tuin min som ta a thil chu akal serious shan ta a chuan engki ma ka nervous ringota Alicia chu avoi khatna tan chuan va klo ve ka vatum ta a kanin bekha theiro puisia chuan hi ni una hawa hun man hun ka mo lai tak ni thuron min pek be sen ka thon thu jong jong chu ka shil ta veka ma se ama po ge ni thu min shil ta zo ka le arum mai ji nai kha abial nu lo ni thu te min shila class ta ni changin ge ni ti she to a chu wangin kan in chu a hla theng ber chwa sana du a chu wang chuan ni ina chwa sana ka chung te rik ta hnai oma du to lo he thil ka she thian mak ka tilu tu ka ni kanin kom ngei the te lul nen hei hi angei na po ka lo che lo china kum tam tak chung a lo thup chin kha ni se min troi am turin ka nge na ma se a ep chian ni mei chu aya chuan ge ka ni thei lo thu te mi pa ho ka du thei zia te le school a mi ho ka start chin zia le ama bula ka start chin awanga ka soi char char thin wang chuan ka ni thei lo thu chu soi non le china
mà se chung ho chuan ai ne na kanin zom na hi soifia theilo kan nu le pa ten ge fanu pa hne an nei ti an sha chuan an chap na sadol nu tuka ama in ge ni ti an sha chhuam ma sak zo ka wang chuan ke chu mi pa ngai anga ka omangai le thumin shil chuan ai nen kan ni chung rong chuan min chen sang nan engkima ti yang ti thu te min shil ka awa ka kal ta de ya aman min troi om na kam mo te lul nen rim na min per u nau nu chidang ka shile a ama ka shan nga lo thina ni wang khang ka ru na chumi kar da chuan Elisha chuan ai chu message ka u nau nu khan mi padang a du ni thumak sak pui pui ron thonin hetiang hian message thin te lo ti ve chung message ho po chu ka ziang ngai lo reng le chu pa soi chu tunge ni ang le van nei thak takin ai chuan min oi ani ma se ko oma nuam thei lo reng ani Elisha in ai ne na min chen sang tum hi a thudi ka ni ti ka amang em khan Elisha chu ka hrityang to lo hi lo ni a engtin nge ko na nu he te em hen lo swal thei le ka thina tirim lutuk aru ka mani hmangei thup te hi a hri thiam ve reng don boxi a ka una nu chu ke ma ran ka putla ve mai don mi ni ang he thu ho zong hi ka chung te shil veka thuruk nei to lo te hi ni ka du mai ni chuan ai nen chuan mundanga in sona in thar lua a na te han tho vela kan chung ten min ti boi to lo hi ka du ni ka shelo ka chung te engtin ngin omang le ka shil mai don mi an mi hmangai chung chang an strict dan hi ka huwa ma se kala hmangai theunin ma ni chu ti tur ka shelo ani khongen mi lo like in chante mi lo share sak ola mi lo subscribe bokola thuron chu comment la main lo jak don ya ka video in lo en boka wangin lom thuk